tun lai khovel thiam na lo sang chho zel le changkang tak tak te hi mihring te kut chuak ro pui bera kan ngai ani po in thil om tak ani a chuti rual chuan Hmanlai a an thiam na le an thil lo siam chu te kha alo niu bi kha lo maya tun lai thlenga kan la man tangkai chu soilo an siam dan le atangkai na thlenga kan hriat fi lo te hi alo om ve che umaya tun tuma po hian Hmanlai thiam na tun thlenga an la thil fi thei lo then khat te kan ho don ani Damascus steel anti hi chem lampang chi ni in kumzabi palina borvela mi kha ani a hetiang ang chem sei hi mu anuamin amoi hle a chumi ba ka chuan a hriam em boka silai dot te po atan chum mok theya samzai tla te po hi lo sat bung mok thei khopin a hriam ni in an soi ani hetiang ang chemina ato fu to te chu indona muala andam chuak ngai me ulo nia soi ani bok kumzabi pathumna atanga som pasari na vel thleng khan mu ni in kumsang kha sari bor vela khan hetiang ang Damascus sword anti hi mu ani to ngai lawa a chan chu hetiang ang chem an cher dan hi an thiam to lo wang ani a chan sang om ma sela a thir an man hi mu mai tur rom to lo wang ani bera eng ang thir chi ange hetiang ang chem cher na an man ti hi voini thleng po in an chuak thei to lo ani the Phaistos this Thiam zirna turatana an Siam horop man ruange no pang khal tur tois nge omsanei lem lowa an thai koi ti hi he Phaistos dis chungchanga mi tangai dan ani a archaeologist chuan he Phaistos dis anti hi kumsang kha zakwa khan grik khia kar pakhata an hu chuaka hlum manga Siam thleng bial ni in alai holtlang hian in chiruka sei ani a in chikhat vela cha ani bok he thil biala hian lemziak chi sang zahni somli le pahni zet mai a oma atam zo khi chuan enge an tir ti po hriat ani lem lo ani a ming Phaistos dis ti hi an mu na mun ming choya phu ani a he dis hi tuna hian archaeological museum hira khan muna da ni in kumsang nia upa thil mu chu asiam chan la hriat theilo tia da ani anti-kaithira mechanism Hmanlai thiam na tun thlenga an la hil fi hlei theilo langsar ber chu he anti-kaithira mechanism hi ani ome he device mak tak hi kumsang kha zakwa pakhat khan long chia kumbi si zavel kalta mi nia hriata mu ani a Mediterranean tuipui anti-kaithira thlerkar naya mu ani awang hian a hmingpo hi putir ngal ani a Hmanlai Greek ho thiam na nia hriat ni in ancient computer tepo anti a an siam na manrua hrim po hi a hun lai ngai tu chuan a changkang fal hle a thlale rc chet dan vel zirna atana man ani ring pol anam bok he khol hi tuipuya hian khang kum thung zong kha alo om to a Hmanlai Greek ho thiam na tilang chiang tu poimo tak ani tel bok the Baghdad battery he Baghdad rama battery ni om tak an mu chua hi thil dang dai tak ani a tuna hian Baghdad museum pakhata da ani in he leimanga Siam battery hian 1.1 volt line electric current apek chhuah thei ba ka a khol khom theya he a hlum bel hi in churuk vela sei ni in a chung lama hian kopara Siam cylinder a om vel le a chumilaya chuan iron rod ni om tak a om le a chung thil te chu plug tur ni oma Siam s vent anti chuan chin ani a Jaijat Arabu anti Chhuah heng battery te hi mu ni in he Chhuah hi kumsang ni vela upa ni a chut ani a parthian ho hun lai mi dei to kha ani khang hun lai khan heng hlum bel ta le battery ang tak tak te hi eng atana an man nge ti hi hriat alani lo ani jing heng seismograph tunlaya chuan manro thatak tak to in lirte nging ma sela anat zong te na tur dikle thatak tak tam tak to a ma sela hetiang lir nging te na kan tiang chi hi thil dang lam alo ni haulawa Hmanlai mathematician le engineer zen heng khan kum edi sumthum le pahni na lai de to khan hetiang lir nging te na hi alo siam chuak to a he seismograph hian lir nging dona leichevel chu alo shelok thaya chumi mai nelowin lir nging tan na mun le a lir nging ron kalna lam thlengin a the thei ani
heng Hmanlai hi chuan lei hnuaia tectonic plates kan ti ang chi chung chang vel an na hri hak lawa masela lir nging te hi khuanu ina arun tir ni in an ngai thunga chumi nima sela hetiang lir nging te na an lo mu chuak dai to hi thil mak tak ani a scientist chuan an mu chu adan le ate na dik tak si hi engtin nge an nei te hi an tha thiam theilo ani Wheel of Giants Israel ram hi Hmanlai thil tam tak in phum ruk na le an lo mu chu to thin na mun ani a an soidan chuan tlai khat uak turin kaltala kum sang tam taka thil lui tu mala mu ngai lo pakhat tal I muang ti ani thina chung zinga pakhat makber pol chu he Wheel of Giant an ti hi ani a he prehistoric monument hi lungmanga Siam Golden Height an ti hmuna kumenga mazat kalta a Siam kha ani a hun rei tak chung chu mu chu lok lawin alo om to a chan ber chu leatanga mu theya ani lo wang ani a boruak atang chi in a mu theya leatang hi chuan lung om khom ang bakin a mu theilo ani he a mun ming hi arab tong chuan ria mel hui ti ani a hebrai tong ve thung chuan Gilgal River me ti ani ve thung he monument hi an thil kual panga nein pakhat phe hi chu fit zanga aya sei ani a alaya hian mi phum na tur ni om tak a om boka a chung hi kalkual thei ni in mitam tak makti a hlo em ani hourglass heng hourglass kan ti te hi kan lo me hriat to hlomin arin oma glass pahnih khor zum a sir ve ve kak a chunga lei emo bu emo an da thin na ani a masela engtika tanga an man tan nge ti le tu te mu chu nge ti hi zona alani a apa chuan Egyptian te khan water clock an ti mai pot pakhat tanga pot danga tui luang mangin hun ano chin chi a thina masela medieval hun lai bor chovel khan heng water clock an ti te hi heng hourglass te hian alo thak thleng ta a scientist te chuan tun thleng hian an man tran hun le an mu chu dan hi an la refum fe theilowa then kha chuan mong pakhat kumzabi pariat na bor velami lian preta mu chu ani angten an soya then khat ero chuan kumzabi som palina malama mu chu ani an ring lo hrim hrim thunga tun thleng hian hriat chian alin talo ani wolf bird short Hmanlai be chan movie te kan en ani chuan heng chim te hi an man na sat zia le in do nana an man ber ani zia kan hria anga chung zong zong chu kuta chervek ani thina chung zinga larber pakhat chu heng Ulsberg sort an ti te hi ani a achem an cher dan hi tun thleng hian an la chuak hlei theilowa heng Ulsberg chem an ti te hi Vikings ho hun lai mi kha ani a a cher nana an man thir hetiang anga ti fir tur hi chuan kumzariat vel zet an ti fir angai anga chhut hial ani a masela chu ani dan ani lo ti a hriat theya a chan chu hetiang angchem hi za som sari vel zet a hun lai khan Siam Chhuah ani a hetiang angchem fir cher tur chuan thir kha degree sang thum vel zeta ti sat angai tur anga chhut ani a khang hun lai khan engtin nge chu tiang ang em a sa chu an nei thei ti kha an hre thiam lawa heng chem te hi an cher dan an chu chuak thei lo ani Greek fire Indoni khuwa chuan mel mate aya chan thazo ka din kha tu te po ina antum ani thina chumi tur chuan manrua po an mang na sa hle thin renga tunlaya pho chu tiang chu ni tho ma sela ahun lai khan chuan Greek ho kha namfing ti taka manrua po an nei tha thei ang reng hle a chung zinga pakhat chu Greek fire an ti kha ni in chu chuan voi tam tak mel mate laka ne na lado alo cham tir to thina heng mei al an siam na man ruata hi thuruk ni in scientist te po hian an thui chuak hlei thei to lo ani Hmanlai in do na a mei al han man hi chu thilpa ngai ani a ma sela heng Greek hoina an man ero hi chu thil dang lam tak ani thunga chemical chi sang sang manga siam ni in chumi mei al chuan an mel ma te an phu ta thina a hlau om bik em chan chu tuipo in heng mei al te hi a thel thei thei thin lo wang ani tunlaya po hian rin dan chi sang sang omma sela he Greek fire an ti a asiam na a recipe te hi an la chuak hlei thei lo ani baigong pipes pipe shim hi chu amak na om shan lawa ma sela avu hun le om dan azerin thil ero adang lam viau thei thung
chung zinga pakhat chu heng baigong pipes an ti te hi ani a Thlenga Chhuah China Chinhai province ami ani a kumsang kha zakwa sumko le paruka mu chu kha ni in Tonson dilgama Chinese archaeologist pakhatina amu ani a heng pipe te hi puk banga intiang ni in achung lam leite chu an han hol tlanga helai vela hian pipe chi sang sang mu chu abel zel ni in heng pipe chi sang sang te hi te takte te atanga in chi som paruk vela lian te an ni hloma heng a sample te hi zir chian ani chuan pipe zong zong hi manro in ang deuh veka siam ani a masela heng pipe siam nana an manro man za a pariat te ero hi chu enga tanga an siam nge ti ero hriat ani lo thunga heng pipe te hi engwanga siam nge an ni ti ale an siam chan te hi hriat alani lo ani ole kha kha tunchuma kanin ho theite an ni a entu te chunga lom thu ke soye